HMEITHAI FAPA HMINGTEA Chen som palina ziak tu ZR Kingbol HMINGTEA le rin moen bukan thlen chuan rin moe chuan thilom zian soizung zungin an kal chan ber tumpang chu HMINGTEA na ka thu le aka na la tham deuh bok nen in son mai chu thazo karin thu te an soya dar buang tlangwal te chuan khai tun trum zet chu kan wang khomoi tu kan lalfanu kan chan don ta wanang em hei karlawa fiana hau tak zet mai pahni chin pal tlang ta nang ni zet zong minamai ni lo ti chiang an lo ti ve bora chumi nu chuan in siam molin an chuak ta tumpang chalan mu chuan lian an ti hlom khop mai anan bel chiang thina dar buang tlangwal upazok chuan hetiang em a saro pui hi van pon wang hle anga kan lalfanu mel thatop thang manata na an lo tel po hi thil tiom takani hi le aron ti chuak hi la midang te chuan soilo ma se an pompui ve thawani alu tanin akin kara chuan patling pathum chu thol hal hian an thu theya sa chun chan zungin a thenin bu kan lo sa rap tu lo boy pui to kom bokin mani to ka chuan boy nak khop mai zan rei muthun zen zona chuan zan re barin anin pe fel ve or chau mai an sa chan na aru lian zual deuh te chu HMINGTEA chuan da khom tirin an chan zo fel chuan an buk pia deuh hleka avada lalfa parin moe chuan ada chan chu a hrethiam maya dar buang lam chuan an hriat thiam lo mel khop mai ma se rin moe chuan HMINGTEA kalson hlanin alo hril fia zan lama chozong sahel chi te tana adani thulo hrilin pasal tha te hi an ril rut luanga midang hu phur nan nei lo khop mai an ti chuan a thu soya tip dan chu andi kan ti kher mai atu nileng le zanan urle chuan mi parukin an zo to karitin bom ranga chuan an rem muk tran maya chuti chung po chuan an phur seng meu lawani nileng an kal chuan zan re kham tlangwal ho zolbu ka tangan chuam ma deuh chuan dar buang kot chua tang chuan hlado chamri ron rita vau maya silai puak thuain lalfanu man tuak ten hlotling ani tian hrethiama lalupa pakhat chuan lalpa kati reng khamo bung zol khual hi ka hmu tira tang khan an danglam na nei tlat maya kan lalfanu kan wang khomoi tu le kan khonula mel tha chuan vor hi kan chan mayang ti po ka hlau hlel love an ti char chuan lalpa thom vunga chuan ani khop mai tiro kan khobuan chakral nga man ne tang khan an hlotlin hi karing sa to renga karil ruwa hian tun trum chu kanin choina hian achak lo zo ka kan tang do na hriat na ganei tlat to ni amai ro chu mi pain thu kan thla to chumi hria chuan hun sang atangin an lo kala mi khati zo zai an beidon to na kha keini chung ka tan po in chuan na thamatling in ka hria keima ni wang ringot po lalfa pa tlang changtur khati zat mai anon thok chua kha choi moina chuni hrim keini fa kara khati khopa kanin thap na beitun tam hi ro pui ka ti ni khokar hla tak tak atanga ron kalte hlei hi chapo pui tham nin ka hria sin alo ti ve chuara mi pui thom chu lalin lampan chuan ron rilui luin lalin kotan thlen chuan lal le upa te po luka puya chuan ron chuaka lalpa chuan khai bung zol pasal tha te in hlotlin na kalom pui tak zet chewani tu ka bernge ni le an tia an khuwa tanga aramariak ve upazok chuan lalpa HMINGTEA ka ni alo tia an ramria an hun ton zong tele huai ho nenan boy dan te bung zolam huai sen ziale abik takin HMINGTEA huai sen zia te chu chip chiar takin an soya lal chuan ani mo ani chuan HMINGTEA lo chho te le
Rồi mỗi nấu bùi hiên đom tè tín sẽ kịch hạt băm chuan rút tùy tinh chuan keng à mình tè chuan trăng đậu mà xe thiền tên nor sẽ cả vangin cal về ta nghe à lal phanu chuan ngày san mel ta khiên lâu en ngoi in chu mình tè po chuan mua mà xe atana khua ruata angai lâu cal chan chu aril ruwa ron lang ngalin hoi son le vata thin lung chu ngai ro chuan enge mo chu omani rin moi po chuan lalfanu le mingte in meldan vel chu alo mukhiau maya aingama ma chuan aril rukil khata chuan thik na mei churon al tran tlat mai chuan eng thil ngel rin chua don a hriat lawani an thlenina chuan kaldarin tumpang lu chu lal inan da ro pui boka en tu pon tam mep khop mai lalpa thom vunga chuan khoi nge zanin chu hetiang khopa saluro puin ka ina loya alo mo me mai ale lam zonga thlir chuan lungte po chedon dona han ti ve khang langila kan ramwa ve thin lai kha angai ome tlangau pa nang tlom ngai la kan khuo pa deuh ho an khom te salulo minin zai te ngu veng sak pathoi ka bruma mol mai kharon mai sio ani mui pui pu tel lo zongin kan kim thin love an ti vei khuka tlangau po phur taka chuakin lalpa thom vunga hi atlangwal chuatira chuan saka ve thei tak mai ania tumpang po pakhat chu ka ve ni chutia lalpa me vina ko thuan hriat chuan an ron thleng rang hle hloma lalpa zubil lai bel ngangot mai chu choi thain chumi zan chuan darbuang lal in thom chu thahem hem takani lalpa thom vunga hlei chu alam phura tanga veng chak pathloi ka bruma chuan tui ruak chu khongin zaya vora a o thaboka an zai phur to chuan rilai lai mai ni mingte le rin moe po an thlenin lama chuan chote in chumi nu chuan zolbuk laman kai lea zandang a in rin moe cha tong tlem tatlat mai mingte le soin huni in mel lai vel kha amit tha chuan a cham reng maya chuan a omati nuam chi lo dewani zolbuk kan thlen chuan tlangwal ho chun lo chuak deuh vek towa valupa zolbuk nga ho chuan lo chonin an ramria chanchin vel chun lo zota rin moe chuan kim chang takan soin alo ngai thatu te chuan ngai noman tikher mai mingte le huai pasal thain bei dan velan soi phei chu thom dang hria tu reng om lova chu khotam tak pasal tha tena an hlo cham phana kha ani renga thu soi top lam chu tlangwal leng hom ma sa chun ron hre thoin mingte chun ngai sang hlom kher mai an khobuan chakral to na meu po chuan ngai nom ti tak khian alo ngai thlave do mai ni chuti lai chuan lalfanu soi nu ni chuan apa in apasal nei na konga arwa man na siam dan chu adu lo hle maya engma soi ngam si lovin ama nei tuma pasal tha palian tak takan local chang te hian alo hlau thong thei em maya amang ang lutuk chu hui le pap thina chutiang ama nei tum tu ten hlo cham chang hian alom em thina ni anu hne na apa thil ruam man chu adu lo thuan soi thin ma se anu chuan chemi hriat thiam tum thram te lalfanui nia pasali nei turi than na konga hian kan khoro puina le him na hi thui takain ngatani tin ipain thu lo tiam towa thu tiam hi su le chi ni to lo kei point tha ka ti chi big lova ma se ti ngai nom to chuang lawani alo ti maya bei chu dong tak zet mai ma se mingte de lo lan chi nei ro chuan adang lam ta dewa khatia mingte an khodang hoile lova a en renga zuk mu khan ama chuan engamoti tak hian om tatlat maya ma se lalfa patana bei tur chau ani tia hriatin an nual roi nge ni an khobuan chakral to na ne na anin buana achak po khan engin nge momol te reng ni kut beng khan lo au ve hluai khania mingte laka hian aluang liam em ringot maya
mà se an kara chuan bung zol alfapa arin moi chu om tlat mai si mingte po hian soin hu ni mu khan a thin lunga amhangai na om mitam takai tho zo lo chu u be rual lovina har ti chu chiang maya mà se atana khuanu ru atani thei chu aring phangai lo bok nen an lalfapa le thian nei chun arin moi ta na be turani na chu aril ruwa anda lian zo ka an ramkal hoa lu ka puya tanga lalfanui na lo mel dan te kha a ho hau lo ti chu chiang mà se anin kara chuan arin moya om tlata wangin be se an ti san chi chu ani si lo arin moya po chuan an thlen tira tangin soi nunin mingtea mit meidan vel chu alo muthiam ve tlat mai sia aruk tak chuan a buai ve tak zetani atu ka chuan an tumpang lu hon chu kho enga han bel chiangin aro puyan tikher mai lalpa thom vunga po chuan salulian le ro pui zet main abangan moi tur chu alom ve hle maya pitar le putar thleng mai chuan en supin an kho putar pakhat awang laya pasal tha huai sen an kho chuan vor le anin nga na tling phak sa po kap thei tak mai le ram wachal tak lasizol nian soi thin po chuan tumpang chal tak takan soi hi kalo mu ve nual towa mà se he tiang takaro pui hi chu kalam hungai lo aram tlalai mu kawan chak te rengem ati ve bal mai ni mingte te chuan chol ha damin atu kan ti tur ngai tu chuan an soi ho talai laya muwan lai te hi dar khuang rama sekoi tlang chi pa hian bu neinan om reng thina he tlang hi tlang makle danglam takani kal khan pakhat chi omin chu po chu azim hle maya apang dang atang chuan alon rual anilo pialtle vek ni in chet sual pal chuan tlang hlum theina ni thlifim na takhi athovu vu renga chong thu mang deuh hian omin a chong khat nei chu aloi len po aol sam dewa chu ta tanga a chong ni nan thleng le tura ro chuan khama chuan lo na ngai tan towa alon na tur la chu von chan tur wang em mai si nen buai thak takani mina zong tan chuan chulai mun po chu kal har sa takani a chong ni na hian tle ma sang deuh ar hian chong thum na hi lungpui lian tak ang mai hian a om mum pul maya ban phak lo han zuan dona mun rem om box si lawani a chong thum na lon thleng hian lo om hau lo maya muwan lai po chuan chu hria ni om takin helai muna kher hian bu nei thina ni mingte le rin moe chuan chonei kham chuan kho chin chian nan tin silai keng lovin khuwa chuan vel mai maya dai nai te a chuan an lut kual velin an kho thleng chu remin a phar tha hle mai lawak lawa chuan nopang ho po lo ri langin let len tum lai chuan nopang ho chu hlawin an tre ta teng tung maya then khat chu ron tlan chia in min puiru ti thom te chu ron chua ka ani pani po chu lam pan chuan tlan ngalin tran pui ka nga ye min pui ro tin nutling pakhat thi aron au trial na samai mingte ten va thlen chuan ke pui hian chu nu chu amala sein aram lama chuan hnu liam tumin alo pot na samaya chu nu chu a thei to pa thingbula chuan in vuanin alo lain vuan tang ve tro ka mingte chuan chu ke pui chuan bo phei ngalin a thei top chuan an tlo popa rin moe ro chuan chu nu chu lo nuk sonin alo buai pui thunga nopang thom le au thom hriin pathen khat chu aron tlan thleng vea mingte le sakei lo le dun hol mai chu muin an en thap mai mingte chu rang taka tho chuakin a chem pahni chuan phora sakei po chu in thazo zet hian aron tho ve ngala chutia asai turon lak sak tu te chu a ho hle ti po chiang mai mengsen room chung hian se tum chuan a ngau chu ti lang thu maya chuta mingte lama chuan dok phein mingte po rang tak chuan alo persona
sakei na zuan thel chuan hnai chil thutin an sat popa sakei po a huk tur mai ni mingte chu rang taka person le ngalin in ring tak chuan sakei chu lo nga ka sakei naron zuan chuan kun deuh chunga tlan phein sakei in le thleng chia ti chuan a chem pain amea chuan man tamaya sakei chuan in herem tumin alulam churon hoi thina ma se a ai9 mingte chuan an phi herlop zel mai zong sakei po chuan ti vak ngai na hrelo chuta mingte chuan a mei chu aban pakhata vetin a kut king hi chuan a chel aran maya sakei chuan ding le veya among lama chuan in hertum thin ma se mingte chuan na zet thian lo phi rok zel maya sakei ti ngane hrelo mang ang chu zo teang maya beng ti khupin a room ta char maya darbuang pa ho chuan chuti anga sakei mei chai ngam chuan la hmu ngai lo wangin mitladon chuan an lo ena mingte la chu sakei mong lama chuan tangin nui var chung hian sakei chu a phi let lop maya arin moi chuan avin urin moi an silai khalak sakla han kaplumte an tia arin moi po chuan a bulading silai chu lak sakin hol chil deuh thaw chuan sakei chu kapta a thi chiang hle mai anan bel chian chuan sakei upalam to lo niin a ke malama chuan sakulian zet mai pahni hi alo tanga chumi ke malam pakhat zok mang tha thei lo chuan ramsa se thei to lovin a seol sam zok mi hring ranvul se tumin khuaron pana dai vela shut lai chuan nu pakhat thingfom hi nang fuin a se ta ni ma se avan doi ai nge ni bung zol pasal tha ne nan in tong tatlat mai sia atum ai main athi pha ta ni e andar buang lam chu thom hriaron thlen bel zelin sakei rol tak lo let ngut mai chun hmuwa tu tha nge tin zot sapin alo masa te chuan chan dan turan van khop mai arin moi tha chuni te meu ma se mingte huai sen wang liao athat ani sia mingte chuan lo changin hei ka thian pa tha hi nia liam tur te kan neya hlang te kan siam watila izon ang miang tin hlang tur ronal chu sa tin tlangwal ho po an phengal wata khuwa chuan liam le sakei ruang chu an zon lu ta ni khuan thlen chuan a thenin sakei ruang zonin lal in chun pana then khatin liam tur chu anin lama zon tlangin mingte te ro chu an thlenin lama an ho ve thunga reipon la thun ma chuan tlang awin aron ko wangin lalin lama chuan an kalta lalin chunga chuan lutin arin moi chuan lalpa kan lo kale enge ni ta aron tilu ta lalpa thom vunga chuan lo ka ro hei voinen che dan kan lo sia kalomin ka chuang tak zet chewani hei no puyan dom teule alo tia arin moi chuan no pui dom turan omani chuan ka thian pa hi ni alo ti mai sia mingte chuan mai maya kein ka don chan turam lo ka thian pa hi anuk chat tu nia no pui podom ngai turani alo ti vetlat mai sia lalpa chuan atu ve po hian in phuni lamai teu khai hei ka nga reng cheunia an ti khuk ta ga chuan mingte chuan ati lum tu ngai na dong turani ka plum lo se chu ka tan ti ngai na om to lo min se nge yang alo tia arin moi chuan mingte mi zia chu hriat chian wangin no chu lata tlem han temin khai darbuang lalpa zu nge a thum tui mange van hnui ram zawa hian a ai thum wa om su ka thian pa hi kan le nge tin mingte chuan pe ve le ani po chuan tlem lo inin a va thum kher a thlen chin a hriat rai mai lom le tin no chuan pe kir le lalpa chuan ka khuaron kalin thil ro pui takin tia kalom tak zetani
ti tur la chu hei in ti hlot ling zel mai sia eng ti ga nge che chu lein tum ti an zo chuan rin moi chuan lalpa naktu lamaria lu le mai hi kan lo tum dewa kan thian te pan ni ro chuan khuwa hian mi lo ngak mai sela an ti chuan lal chuan a thai variak tak ro khai lo ti in an ni po chuan lalin chu an chua san le ta atu ka chuan mingte te pahni chu tuk thuanai khama sekoi lama chuan an kala tlang bul thuda chuan ria buk sualin muwan lai nu pa po an bu hel chuan an thlok kual duai reng mai a chang chuan an bo le wang thin boka mingte chuan urin moi nang ti hian rong lo bola tlang kilonin kan bel chiang chinange an ti chuan rin moi po chuan niele helam churan ngai tu reng su han ka ro khai alo tia silai nen chuan tlanga lon chavin a pakhat na chu ol sam takin a thleng maya a kai ni na chuan hel vatin a lon mai chu lo ol ai lo na samai chu po chu engmoti ti chuan a lon le theya han chol wangin thlifim la chu atam em mai le ngal a bengbula chuan ron thovukin a pathum na chu an bel chianga ma se chu zong a lon mai na tur awang kher mai muwan lai la chuan ram chungin nai tak taka chuan a ron thlo huala bei mai turang te hian an thla chuan an zap thofua mai ni han lon mai na tur mu ta lawa chuan an hel kual that thina ma se pakai na tur chu awang ani lungpui lian tak ang mai hi nia apang la chu mampul mai boxia khuat lai deuh to wang le lon na tur chu wana wangin a beidong chu a let le ta fim khur tak chuan tol thlain a chong ni na zol chete a chuan an chola an pia kham panga chuan thil phezau chu muin an en chian chuan sathar patuai hi kham panga chuan a lo zuang thau mai chu ve nain an tin wanga asilai chu puak dotin sathar chu khama tang chuan atla thanol nol mai ni mingte chuan vacharin buklam chu panta rin moi chuan enge chanchin silai thom te ka lo hria alo ti chuan a sathar pu chun keu datin tlai chome tur ka ron zong ka tia awan nei thla kho mai kham chu gan lon china a chong ni na theng chu ka lon thei maya a chong thum nai ro chu beidon thlak takani duain kan tlai deuh to boxi nen nak tu khoe na kan panin lon leila ti chuan ti dan kan zong don nia tin sathar chuan han chan zunga a sa then khat chu repin tlai me tur chuan an siam ngala zanri kham chuan bu chunga tluzalin engama soi chuan an ti bal mai ti tur em om lo ta chu an mu hil ta thuaya heti lai hian dar buang lama ve thung chuan mingte ta thian pahni chu ku nga zok tumpang ina pira wangin pon po chuak peilawa zakima chu tlangwal dang pahni nen nulari minan chuak thunga an upa FAPA saireng ngai zong kimiteina kher chuan an luta kimi hi an khonula mel thapol takniin saireng a hian anula tira tang hian avil ngun boka upa fa ten ni nen in ngai zong om chuan an om ve mi maya saireng a hi tlangwal pa ngai taknin apa lal upa ni na hi achapo pui deuh thina ti mai ni tin abial nulaka po hian athik thu chelea ama hi mikut ramle buena siam ching takania thu boi han nei se apa lal upa ni wangin a him zo ka chuan a tanglel mai zela an ko tlangwal te chuan kimi chu an ti toni atu ma chuan rim ena pon en tolo nula wanga boina nei chu than ti lova chu wang chuan an leng zui du hlom lo saireng ale thian te pali ro chu zantin khelo chuan an leng tluka kimi hian chu tiangin a mel du poni lo ma se azar tu hian azar ne ma wang le tlangwal dang an kian tak duwa ka chuan alo tha en ve mai ni
zaki ma hi tlangwal mel fel tak niin mi khual chan te lo chang bok nen anan len lu ta ka chuan kimi nula fel le mi kom thiam chuan alo be thavio maya sai renga mi chu kham tran tlat mai zaki man kimi la kai na bula a thu nan son le ngat ta ka phei chuan bo ruak chu a tang ru tak zetani sai renga chuan trong kam mai nei zet hian bung zola hian nula mel thanom lo ti na niang mo an lal FAPA meu po nupui zong turin hei chen lo kala an tia amit meng le om dana tang chuan khotual tangwal te chuan buaina hnai ti hriain an en shrek mai ma se zaki ma hi midoi zepani bi khau lova chutian vauza mai chi chu ni lo dam thap hian inula te in mel thalom e maya then rual ko man thiam bok sinen an zuna uai pona dona ni hi le hei zanin kan len na te po hi mi thla cham le veng mai don chu ni hi a lo ti ve ngata mi pa ngai tan chuan huat tham ting lo ma se sai renga te ang thin lunga thik na hlir khat tan chuan a bial nu la ka a hriat lai ngei maya chu tianga mi khualin tong kaman nei ngam chu a thinarim kher mai kimi chuan oi mai maya ke ni ve te zong kan inin chua san rualin min thei ngil le ngal vekang chu ti pa chu na lo ni ve vara sai renga chu zalo zet thian ron nuin nang niang khote in zanu fa lek khotan zong nula poinin dai om si lova minu terim luin uire point tam viawanga I cham chung hian kan khonula te hi rim na saro ma se an tong kam tha hi tak tak e mai lo ti nge han ti deu ngatin buaina chu chau hlia maya ma se zaki ma chuan enga ma ngai du lovin minu pom lai nei te chu rim big la lovea uiren soi om po hi kala shanghai hau lova in nula te bulom hi anuam ka tiriawani tin kimi chu an nui lui le ngata e khai kameya thitlat mai a kimi mailing minan chuan sak don emni ti pa chuan an thlek na in naktu lamte engei ti don thingi purang umiang an ti lui ve ngata ani na taka chuan sai renga chu arun lui ve dewani chu zong sai renga thin chuan a tur talo ngoi te nawa nang mi khol wak ro lai mai hian kalom nu hi thingphur puya te som ngamamo I zak chai na nge I du ni le mei thai fanu zuk somro a ti ta piep maya an bo ruak khap dai tumin kimi chuan tu ma kha thin rim lawang u thate te in koma thae naktu chu thingphur ka man lova rem chang danga kan la phur don nia a lo ti le maya sai renga chuan nang khalo ngoi ro mi khual that chewak vai satia hi ka tane te lo ti lo I chak lawango a ti le ta khur maya zaki mala chuan ngoi te I tong dan kha phim khur deuh te o that chewak chu kan ni bik love lal thu pek zo ma local ve mai kan nia keipo lal upa fa ve tho kani mei thai fai mo mi tha fai mo kan khuwa chuan tu ma kan thlir ngai lo mi chia te wanga lal le upa te om thei chau an ni e a lo ti le ngat maya sai renga thin rimin sum zo lo chu ding luain mi khol pa ingamani chon local ta che trong thei lu tuk mai om dan moi kan zir ti rang che tia tho luain zaki mala chuna lo hlau na samaya a chu ti te ngotai thinan rim chu le I poi ka soila ka hrelo mai cha chuan I duni phot chuan pona chon soi felila I ngam ka ngam a lo ti ve sia ma se an thian te ve chon lo chel lain an beng dai le rama kiminu churon in rolin zaki male a thian te hna chuan oi nang ni tlom ngai ula lunglawa lalovin mi pa ngai ni kha kan boi zol ma hian min trin san mai ta cheu rem chang danga in lo leng le zok don nia a za thak e mai an ti chuan an ni po chuan
ani takalom kan thiam lo nie tin an trin ta han om rei viau na chi ni ta lo wangin zaka pate chu an ho tangot maya zolbuk thlen ma deuh chuan sai renga le thian te chuan loading teu an lo tia an ni ho chu dingin sai renga chuan eng khosoi set lo hian zakima chu alo keu thuai maya chu rang taka bo zuin zakima chuan a le thal le ngala sai renga maya chuan an beng si mai zong a thian te chuan mi khual te kanu pa fa te kuti thla ngamani mo tinan khoiron tamaya zakima thian te chuan an tlem zo ka wang le mi khual le khotual ti boruwa kom ta ka chuan tangam to lovin an lo en ngot maya an khina te hi lal upamin fa te nitlat maya chutian ri khluai ta ka chuan anom na chu zolbu ka tanga hlat lo wangin tlangwal ho chun ron tlan chuak hama sai renga te chu ron pot thenin thilom zian an zo chuan sai renga chuan dot soin zakima chu chaltlai taka khosa an khaka wanga thin rim kut tho an buai tak dan te an soya chuta zong tlangwal thin rim chuan zakima chun chirta zot mai mi khual te si iwa zak lo vemole in chunga that kan chua om chin togin hrelawani hi an tita zek maya zakima mel mai vel chu a thi neng nung to mai ni ti chuan hnung khirin lal hnen an hruaya thilom zia lalin alo zo chuan sai renga chuan dot bok chu soi le ta lal chuan lalmual sira naupang thuai lo le tlangwal rui sual an hrem na savom bom an ti maya chuan dari phot turin atia a thian te chuan thudik hrema se dot thuin mi puya ti thin rim em wang chuan engma soi lovin an ngoi taringot maya zakima thlenin pa an upai ro chuan an thu soi chu aring te vak lawani heti lai hian trioral poi ramatang chuan darbuang lalfanum hmel tha nei tumin lungler lalfapa chuan a pasal tha pathum ngot mai hruain darbuang khuwa chu aron pan ve meka darbuang atanga hlalo te a chuan buk siamin chumi zan chu rian tumani an zinga palian ber mai thonga phei chu pasal tha thang chua to ngat mai nia an ko che vela phei chuan mitam takinan hlauron ani chemnen point sual thiam takania mitam taklo tuklom toin thian pakhat thi a hruai deuh rot thina rol rala chein zana khuan luta mi mulai te thatin zan khata chung ko somdon mangte pon neya chutiang khopa mi nun na hlut lo chu ni tuna thian te po hi an hruai tu pa hian a zir boka an nun rongin an ro thaplom kher mai poisa kan nei lo tak zetani chuti lai chuan mingte le rin moe chuan tlang chu lon tranin a chong khat na chu olsam takin an lon maya chong ni na po chu mingte an alon olsam na lai alo hriat to wangin har salutuk lo chuan an lon vele maya phim kurangain chet chu akhir ta tal mai rin moe chu a ha hle mai le ngala a chong thum na le muwan lai buom na chu lon na mai tur wangin an be dong rum mai ni rin moe chuan mingte chuan ko ki chuanin mingte chuan aban phak chin chu an ban ngial thina ma se hanin hamta na tur em chu engma omlawani an be dong deuh tinga na hrelo chu zol chete a chuan cholin thlifi mandonga mingte chuan hoi thlawang wangin an ria bu lo lama mun zol fai deuh han mai chu mua muwan lai thlodan a mania lo chi ka tang chuan hriat chuan ei tatlat mai le chuti lai te chuan muwan lai te chuan ram chung hian an bul lok a chuan aron thlok tlang fua renga man rom hanga lo bei ngot mai kha arem si lo an ban chuan an vai lau lava mingte chuan urin moi chuk le lok teang khama chuan kan lon thei don chuang lo chukila ti dan dangi ngai tuang tin an chuk le tange nge a arin moi chuan
engei ruam han na chu tian zo chuan mingte chuan ka hril ri don lo che muvan lai ten kan tong an lo hrianga kan man thei lo pha reu reu nge bu ka khan mi lo wa nga ro tia silai chu da in chempui nen ngot chuan ngoril lam chu pan ta arin moi chuan a eng chu hri ani mo han ti wangin sofa kun vela chuan rul hlai ban puam tiat vel hi mautlon thlop zai chuan tron betin bu lam pan chuan ron pu phei nol maya arin moi chuan e khai thian pa eng tin nge kha rul khai man thei zo ka enga tan ngei ti a lo ti he hoa mingte chuan ka zong mole korte ka ma khuan lo om hlau maya min mu vele khana tleng son dona lei phiri hmuna lutin ko panga lon tur kha lei chuna dolova aron tla le thina chu ka vaman thei hlawani kanin chaina sajia chue tle ma ka hlo cham trep zonga ni e tlang chi phi kan thleng thei mang si lova amu zo ki ko thla kan tu mai don nia ati le maya anan cholwang nu chuan an pialoka vaisa kung chu hi kin fei takin hruian hruala chu rul hlai chuang ngonga tronin an ria buk tlak lam hun zo lai a chuan an kalta chuta mingte chuan urin moi nimin tlai tangkhan muvan lai thlodan khi ka chik deuh renga tuna kanom na kan bu lo lam zon hlir mai hian an thlok kuala amak ka tiang reng riawani chuwang chuan herul mang hian thlem ka tum dona han tin mautlon an phuar na chu an phela rul an thun na vai za hrui chu nge taka vuanin arin moi chuan a lo chela rul chu lian tham boka chua tum chuan tal na bet khop mai ani pahni chu nimbuk nuya tomin mingte be sei chu aron thleng ta chi maya muvan lai mi chak tak mai chuan le rul tal vel chu aron murang ngang mai arang tak chuan thlok ngalin van sanga chuan an thlok kual dala a eidu ber mai le tal me ka mu chuan ram samol zo kani na churon langin rula ringot chuan angai tu na chu asor bing sia rang takaron bir thain rul hlai chu tha mai an tuma a tham han trep ti chuan mingte chu nimbuga tang chuan ron dok chuak putin muvan lai ke chuan manta le chuan lum pui top mai ni arin moi chuan arul man be na chu tha watin arang takin atlan phei vea thian pa kan hlo tlinge ati chul mai ni muvan lai chu athla khirin lim takin bu lama chuan an let le ta arin moi chuan ngoi te mingte eng tin nge kha tiang kha ngai tu chuna chang hriat chu le tina zo tange ngea mingte chun nui sukin ele kha bak be sei tur ka nei tlat lowalom kan lon chil thelo chuan kan ko chu mai lovin alo ti ol sam mai sia bu kan thlen chuan mingte chu ding chatin kunga enge thil poyom taim ni heng lai thleng lo kal le an ti chuan kunga chu tlangwal pahnih hruain an lo kal me kani a buaina na satak kan to ka mingte tuna hian zakima chu lalmual sira in hremna hmun savombo ma hliam turin an tan tira an ti chuan arin moi chuan ani le kunga thilom zia chiang zokin an soi teule tin thun hmun chuan rema kunga ron hruai pakhat zok chuan zakima le sai reng ate buaina zong chu kim chang takin ron soya mingte thin rim lutuk chu meng vual tap mai arang taka tho ngalin atoke lal thom vunga chuan thudik po ngai chang lovin mo bung zol pasal tha chunga chuan ro lo rela keiman thudik chukan hmu tirange tia asilai puin akal tamaya atrian te chuan ken tur tulang angkengin an boka liam ladam thalo kunga tel box sinen an phalo tak zetani arin moi chuan kunga mu hi lo kengla khoenge kan donange kan thau lutuk zongina dik lawang
buai na lian tham po tok pal hlau the nia tin anin zui ta chuti lain sai renga chuan mingte teron ho huna an ron la chuak mayang ti hlavin mi panga alo ven tira nitlak ma devin mingte te pon ron lang hlol mai lalmual choron pan nal nalin then khat chuan buaina ngen ringa alo mutu te chuan an zui hul mai sai renga te chuan mingte chun mu vele chemle feinen chon lo dan tumin lal thu lo chuan lak chuangot theini si lo mingte chuan natin du lo chuan lo kiang mai teu han tidam dapin sai renga chuan mikhual buaina siam ching te hi zirtir dan kan thiam na sanio ingam chuan an tum chin la ti nia an ti chuan mingte chuan asilai da in a chem pahni chu a phor le ta pakhatina feia lo chun na chu han dang tleu zokin chu pa fei hum na kut chuan thel thot mai le chu pa kut tang pahni chu bung mok mai ni pakhatin lo sat ve le in arang takin hnai chila chu pa ban ron vai chu adarin akiu zona chuan ari tur khopian lo dova chumin hu chuan akhu pin akapa chuan an dole si mai zong chu pa chu che zui tu reng aum to lo chu ta le sai renga chuan a chem chuan an sat fuain akut velam chuan alo in danga akut dinglam chuan chem fongin abeka chuan an chut sak chor mai chu sai renga chu hlom nok mai ni pahni chuan arual ron bole ngalin chumi lo bitum nan chuan an hnung tol zawa ari na hlova akeche bala lai chunang chingin pakhat zok chu anaka chuan an tlo dot maya pakhat lading ngil man lo chu a chem phe ka hnunga chuan an hem le popin anin beile ma chuan lalpa thom vunga chuan du to ro a tivin thak mai ni ole tikhan tun tum then chu alo top le ta he thon thu te hi akuala ni nom si lo hian ngai nom phian mai boka puze ara hian thon thu dang te po ron ziak le se thang